Hei programme ka dawtah te Andrew-a te an la rawn ding leh dawn a, chu Lalpan rem a tih chuan ka sawi rei vak lo turah ngai ila. Tichuanin vawiin chu a hunpui ni ang te a lo ni a. Ah Baptist te, Pawl chhuak te, ah mi chi hrang hrang vawiin ah hian kan kal khawm a. Ah ka luh ruala ka thinlung a awm chu Suria sipai ten kulh an hual a, kulh chhung lam an ril a chang bawk a, kulh pawn lamah khan phar pali kha an awm bawk a. Ah Pawl chhuak ho kha kulh chhung mi tan chuan Pawl chhuak an nia. Par ang tluka tenawm kha an ni thin a. Tichuanin an rilṭam ve ve mai a, Suria sipai ten kul an hual a. Chutah chuan an rilṭam lutuk kha phar palite chuan, Haw teh u, heti ngawt a kan awm chu a tawk lo ve. Min tha leh kan thiang, min zua leh kan nung ang a. Suria sipai te awmna lam i pan phawt mai teh ang u an ti a. An kal a, an thawm chu sipai rual tam tak thawm angin an hria a. Tichuan an tlan chhe ta a, chaw ei tur chu phar ho chuan an hmu ta a, Haw teh u, lal chhung te i hrilh teh ang u an ti a, lal kut chhung lam te nen khan ruai kha an kil ho a, tih lai vel kha ka rilruah chuan a awm a, vawiin niah hian martar te thisen ruang chungah Lalpan ruai a buatsaih niin ka hria. Chutah chuan Serchhipa thu kan dawng a ni chin a, thuma ka la nei pah deuh lawk. Serchhipa chawimawina kan nei a, chumi hma chuan Marriott atangin nupa an rawn kal a kan inah. Chu mite nupa chuan Mizoramah mi panga hmuh tur kan nei a, Sari 25 kum chhung atan a pathumnaah nangmah hmuh che kan ngai an rawn ti a, an rawn lut a ni. Chutah an thu rawn sawi chu, Awmte, Pathianin a thuthlunga a hruaina che phatsan si lovin, Van chang rila van chang kuai kha rawn kuai thla leh la, rawn bu let rawh, hnam ten an ei theih nan che tiin min rawn ko ta nih chu Hmelriat atang chuan. Chutih lai chuan kei zero ram a lo awm, mahni tawkah thuthlung ti ve vak. Naupang te ni mah ila chu thu an rawn sawi chu an thu a hniam em mai ka lo ti a, an bulah chuan ka sawi lo. An thu a hniam em mai ka ti. Chutah chuanin Serchhipah chawimawina kan nei ta a, Serchhip chawimawina ka thusawina Lalpan min rawn be leh ta chu. Zoram chuan Lalpa chu thung bawmin Zoram a kan dawn tawh e. Lui laiah lo ding la, nu naute an lo kai theihna turin awm rawh u tih thu kha min pe ta a. Chuvang chuan tunlai Pathianin min pek pawh hi thuthlung a kisang tan chuan a hniam mai thei, a thawngaihna thuthlung mai thei. Mahse, kan Isua a lo hi chu nunna a awm lo. Kan Isua a lo hi chu thawhlehna a awm lo va, kan Isua a lova chu damna a awm lo. Tih hi vawiin ka rawn thuma leh lawk duh bawk a ni. Tichuan thuma pakhatah Baptist Missionary JS Lorraine Pu Buanga Dairy ah Saiha DC Library ah ka va chhiar a, a ziaktu tak kha ka chiang chiah tawh lo va, ka note bu a bo tak avangin. Chutah chuan JS Lorraine-a chuan ti hian a ziahna ah chuan Bible kan lehling tan tir dawn hian, Kan pi pu te kha English pawh thiam lo an ni a, hnam dang tawng reng reng an thiam si lo va. Chutah chuanin Bible kan han let tur hi engtin nge Isua, Jesus tih te, Yahshua tih te kha engtin nge kan let ang aw tiin Bible ka letling pui te nen kan han sawi ho va. Chutah chuan Mizo tawnga leh dan tur kan hlen ngei duh a, Isua tih hian a awm berin kan hria tiin Isua tiin kan dah ta a ni tiin Jesus English Bible atanga Isua tiin a awm an ti ang let a nih chu. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Yahshua Messiah ka rawn tih khan Hebrai tawnga Isua hming a nia. Ka dan Yahshua Messiah ka tih pawhin min lo hrethiam dawn nia. Tah kha a hming original kha ka rawn sawi ve duh a. Isua tuna kan rili Pu Buanga ten lehlin dan tur kan hre thlawt lova ti hian a awm berin kan hria a, an tih an rawn lehlin a ni a. Isua tih kha sual ka ti reng reng lova, ka hnawl reng reng chuang lova, a original in kan ko ve ngei dawn tih chu tih lai khan kan sawi tel duh bawk a ni. Tichuan. Chutah chuanin Thlarau Thiangin dik tak in chunga a lo thlen hunah chuan thutak zawng zawngah a hruai lut ang che u. Ama thu in thu a sawi ngai lo vang a, Pa in a hriattir ang zel chu a sawi dawn a ni a ti. Vawinia pawhin Awmtea tunge a ni tih in hre mai thei. A mizia pawh in hre mai thei. Mahse, ka nihna hre sa in nih ka ring a, Lalpa min pek loh chu thu ka sawi ngai lo tih lai kha kan rawn sawi tel duh bawk a ni. Vawiin tin Luka ziakah ti hian a inziak a, Lazara vanrama lut leh mi hausa pa meidil a tla khan, Ka pa Abraham, meidil lungngaihna leh hrem hunah ka awm a, ka chhungte khu an har ve lo ang tih ka hlau a ni, a ti a. Abrahama chuan engtin nge tih? Mosia leh Zawlnei te an nei alawm, an thu ngaihven ve ang hmiah. Mosia leh Zawlnei thu an pawisak loh avangin hremhmun an tlang an nei lawm a ti. Vawinia hian pawl chhung pawh kan awm. Bible hian zawlnei thu ngaihven turin min ti tel. Chuvang chuan pawl chhung pawhin, denomination chhung awm pawhin zawlnei thu ka rawn sawi tel dawn a. Tin, pawl chhuak lama lo awm pawhin Bible pawh a ngai tawh lo, ziak lo Pathian thu ti ho pawhin Bible Pathian thu ka sawi tel dawn a, chu chu Luka ziak chuan la kawp turin min ti a ni. Vawinia hian Paul chhung tichuan Pastor Chhawna bu ka sawi leh lawk dawn, Luka ziakah zawl nei thu lak tel turin min hrilh avangin Pastor Chhawna inlarnaah chuan Mahse zawlnei thu leh Bible thu an lak ve lo avang khan hremhmunah a tla. Mi hausa pa khan ka hre ve hleinem pawh ti se a ngaihven duh hleinem. Zawlnei thu hi i ngaihven ve duh lo avanga i hriat loh avanga vanram emaw ramthar i lut lo anih chuan Lalpan maw phur dawn lo. Bible thu i ngaihven duh lova i ngaisang lova Ka hre lo a lawm Lalpa, ka hre lo va, ka lo chhiar lo va, i tih kha thian i chang dawn lo. Mosia leh Saw lei thu an nei alawm, ngaihven ve ang hmiang a ti Abrahama khan, ngaihven ve tur a nih chu. Saw lei ngaisang lo ho pawh khan ngaihven vek ru. Bible ngaisang lo ho pawh khan Bible ngaihven rawh u. Hallelujah! A pahniha ngaihven turin Bible in min hrilh a ni. Chutah chuan vawinia hian Pastor Chhawna inlahna chuan ti hian a inziak a ni. Leikak thuk tak mai a awm a, chu leikak thuk tak maiah chuan leilawn a inzam phei ruih mai a. Leilawn lehlam chu ral lehlam ram thar khawpui mawi tak a lo awm a, a ti a. Leilawn kaina bulah chuan Bible inkeu sa hi a lo awm a. A then chuan an lo zuan ka hlen a, a then chuan an lo hel a. A then chu pakhat a inhliam tawh te, pahnih a inhliam tawh te an ni a. Bible en ve ngai lo chuan leihlawn a kan ve thei lo va ti. Kan ramah hian Bible thu pawh ngaisang tawh lo. He Bualpui vi hi Lal Thuthlunna tlang a ni a. Mahni phuahchawp Pathian thu hi Lal Thuthlungah tel ve ngai lo. Mahni phuahchawp an sawi a. An mahni mawina an zawng a, chu chu lal thuthlungah tel ve ngai lo. Kan aiawh a lal ber min tlantu thuthlung hi lal thuthlung a ni. Hallelujah! Chutah chuan vawinia hian ama aiawh ding pasal tha te kan vui a. Israel-a thuthlung a lo ding chhuak dawn. Israel-ah chuan Pathian Lalram bak a ling ve tawh si lo va. Hallelujah! Zoram hian Thlarau Thiangin kan chang nasa tawh. Zoram hian Pathian thu pawh kan sawi nasa. Kan va han hre nasa tehlul em. Kei pawh pawh chhuak a kawm thin. Pathian thu ni lo. Pathian pawi ka va sawi a. Ka indawh rem mawi tan a. Thil sual ka ti a. Ka intek lu chawp a, mahni phuah chawp thusawi an ni. An mawina an zawng a. Ka thu lo an sawi thin a ti. Chu chu Diabola si a ni. In pa Diabola dawt pa bumtu a ti. Amah chu thu takah reng reng a awm lo a ti. Mahni phuahchawp Pathian thu kan Zoramah hian miten an vah veipui nasa lutuk a, Vailian Lal thuthlung awmna tlangah kan kan kal a ni. Chu leilawn chu Pastor Chhawna chuan engtin nge fapa tlan bo kai lehna a ni a ti. Vawinia hian miin Lal Messia thuthlung a phatsanna te, a ngaihsan lohna zawng zawnga haw deuh i kir leh vek ang aw. Lal Isua Messia nun tawmpui turin kan nun hi Lalpan ding chhuak turin min ko. Kan bona ata let leh turin min sawm. Kan fel lohna ata fel turin min sawm. Amah laka thiam kan chan theihna turin haw teh u. I kir leh ang u, Lalpan min ti a ni. Hallelujah! Chutah chuan nimahsela Thlarau Thianghlim dik takin chunga lo thlen hunah chuan thutak zawng zawnga hruai lut ang chu a ti. Thutak chu tam tawh. Thutak zawng zawng a ti. Zawng zawng a tih si chuan thutak chu van tam em em ka sawi fo thin. Thutak hi a van tam em em. Thutak zawng zawng ah a hruai lut ang che u. Presbyterian a speaker ka nih lai chuan Lal Messia in kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni. Keimah kal lo chu tumah pa nen an thleng lovang tih Lal Isua hi thutak a ni ka ti tawp zel a, a thutak a nih dan ka lo hre ngai lo. Zawng zawng a ti sia, zawng zawng a nih chuan a van tam tawh. Nichina ka chhiar. Ka thil hriat zawng zawng hi hrilh vek chu in la tlin lo a, nimahsela amah thu tak thlarau a ti. Thlarau thianghlim hi thu tak a lo ni tel bawk. Ka inkawng leh thu tak leh nunna chu ka ni titu Lal Messi thu tak a lo ni bawk a. Psalm number 119 ah chuan i thu infinkhawm te hi thu tak a ni a ti. I thu infinkhawm te hi thu tak. I thu pek te hi thu tak a ni ti bawk. I dan te hi thu tak a ni ti bawk. Thu tak chu chi nga vel a lo awm Bible a sawi. Yahshua Messiah Thlarau Thianghlim a dan, a thu pek, a thu infinkhawm zawng zawng. Thu tak ka vek a lo nih chu. Kan ramah hian Thlarau Thianghlim chang ang a inngai si. Lam khur fo, Isua min a thuhrilh fo, Isua min a rawngbâwl ve fo. Mahse thu tak Yahshua Messiah ngaisang miah lo te an awm. Tin, Thlarau Thianghlim hnathawh ngaisang miah lo te an awm. Tin, a Bible thu ngaisang miah lo te an awm. Hei hi thu tak a ni tel. Hallelujah! Chuvang chuan vawinia hian Lalpan chu a thu takah chuan dil chhuak turin a mite min sawm. Hallelujah! Kan hun hman nen a inmil lo vem ka hre lo. Mahse thupui neiin ka rawn kal lo. Pa hriattir apiang ka sawi thin Messi na tiang khan sawi tur a mi hrilh apiang ka sawi thin tih kha ka lo sawi tel duh bawk a nih chu. Chuvangin vawiin niah hian Lalpa thu taka ding chhuak lo hian Messia amah duhzawng ti duh si lo a Isua ka hria tih chu mi dawt thei an ni a ti. Duhpawn ka thu pek a sawm lo chuan mi hmangaih lo a ti. Vawinia hian Isua duhzawng tihna i let leh ang u. Isua Isua duhzawng tihna i let leh ang u. I kir leh ang u. Hallelujah. Hallelujah. Lal Messia hi a duhzawng tihna i kir ang u. Awmtean Isua hria. Hindu pa pawn Isua hria. Setana be pa pawn Messia hria lawm. Ramhuai pawn Isua hria. Mahse Isua thu an awi lo khan awmzia awm lo. Vawinia hian lam thin, Pathian thu hril thin, sermon thin, taksa chet lek thin. Isua duhzawng khe a tih leh chuan miah si loh chuan mi dawt hei Isua a hming hre sat tliah ringawt a ni. Hallelujah! Chu chu Bible in vawi lian a sawi a ni. Isua hria inti Pathianin engtin nge tih thufingah chuan Lalpan a ten zawng tak paruk a awm. Ani a huat zawng tak pasarih. Unau kara rem lohna duh tura ngal chak te, mit chapo te, Dawthei te India ten kan ramah hian rawngbawltu te rawh unau leh unau karah an inrem lohna tura thu vei vir ching Pathian huat zawk tak a ni. Dik lo zawnga mi inti set ching unau kara rem lohna tur tura ngal chak te ti. Chu chu Lalpa ten zawng a ni. Lal Mesia chuan e nun thu a lo keng si a. Vawinia hian eng ang pawhin thuthlung hi khal filawr mai la. He nun hi Lalpa lawm tlak inthawina nung leh thiang a nih chuan si lo chuan fel thak dawthei kan ni dawn. In pa Diabola dawt pa Amah thu tak a awm lo. Setana zia chu thu tak a awm lo. Hallelujah! Setana zia chu thu tak a awm lo a ni. Vawiin lian Pathian thu hril reng reng, thuthlung ramah pawh ni rawh se, sakhaw ramah pawh ni rawh se, Setana zia chu amah thu tak a awm lo a ti. Thu tak kan sawi ho kha eng nge? Panga vel lai a awm. Pathian thu sawi khang thu tak to reng reng chu Setana zia a ni. Ngai chu ka hre lo. Mahse Bible thu ka rawn sawi mai a ni. Setana zia a ni. Mesia do dan zawnga Pathian thu sawi inti chu Setana zia. Zawlei tak Thlarau Thianghlim chuan thil lo la awm tur pawh a hriat tir thin. Zawlei tak te do dan zawng khawsa reng reng Setana zia. Bible do dan zawng reng reng a khawsa chu Setana zia a ni. Vawiin hian Aw Zoram, Zekhelna tlang, Lal thuthlungna tlang atang hian Lal thuthlung ka rawn ap e. Hallelujah. Chu lo chu damna a awm lo. Engvangin nge vawiin niah hian he thil hi ka rawn sawi nachhan ka tan ngam a ni. Damna min thlentu a ni a, chhungkaw hlimna min thlentu a ni a, ka zahpui thei lo. Pathianin vanchang ril atanga vanchang kuai Isua nun zir leh turin mi han ko chu e. Mi mit hmuah i eng chu eng rawh se tih nun te lo ni tawh zawk a. Hmangaih ngai lo te hmangaihna, hmelma te tawngtai sak theihna, huatna leh khakna tel tawh lova Lal rawngbawlna a lo ni si a. Chu nuna Lalpa min han buan chu e. Aw chhuak zir ram ka inti a, kan thuthlung an hria thiam lo chuan ka chhungten an hre tak tak lo ka ka sawi peih lo va. Mahse la Lalpan min ching ral mai chu e, chu inkhawm hman ka chak a, chu inkhawm ka hmang ngai reng a. Ka chhungten an hre ve lo ang tih ka hlau a, ka hmuang hi hmu ve se tih ka chak a. Mi lian, mi kawlh, mi sang dam para ka awm lai chuan e, mi dangten ka nunna damna an hmu thei lo. Mi kha hip thei lo. Ka chhungte pawh khan min ngaihna thei lo. Mahse, Lal Mesia thutak nun chuan e, thutak chuan zalen mi a zalen a chhuah zalen thin a ti. Chu thutak zawkin ka nun min han siam tha mai chu. Vawi khat mahni kum atang khan chhungkua kan inhau leh tawh lo. Pathian thu chauh pawh lo tisa pawn kan inhau tawh ngai lo. Vawiria hian chu Lal thuthlung chu damna a ni. Chu Lal thuthlung chu panna, chu Lal thuthlung chu nunna a ni. Chu chu haw teh u, i pan ang u tih lai kha vawinia hian ka rawn sawi tel duh bawk a nih chu. Chuvangin Pathian thutak, Pathian thutak duh lo zawnga thusawi reng reng chu Setana zia a ni. Chutah chuan Thlarau Thianghlim dik tak leh tak lo te, Pathian mi tak leh tak lo te an lo hriat hran tawh thin a lo ni. Vawinia hian Lal Mesia hi chatuan nunna ka kengtu a ni a, nikin nia ka kai tho vang a ti a. A kaihthawh tur te chu Lal Messia awm tlat te, a thu awi a duhzawng a nung ten lo ni dawn si a. Hallelujah! Bible keu ve ngai lo ten leilawn an rap kai ve thei lo. Aw thuthlung mi, Bible i keu ngai lo palh ang e. Aw Jentail mi pawh kan ti teh ang. Aw Israel mi, i keu ngai lo palh ang e. Vanram i luhna tur kawngka chahbi kawltu chu a thu te ni. Aw thuthlung mi, Pathian Lalram i luh theihna tur thukengtu chu Pathian thu te hi a ni. I thu te ka ke tan khawn var a ni, ka kawng atan eng a ni ti. Chuvangin vawiin ni ah hian he Lal thuthlungna tlangah hian Lal thuthlungah i han harh chhuak leh teh ang u. Hallelujah! Lal thuthlungah hian Isua Messia thu ah hian i harh chhuak leh teh ang u. Nun Pathian thu leh Amah nena kan inleichhinna karah Lalpa nena ding chhuak thei turin i kal ang u. Lalpan a hriattirna che, U Miseli te, Pu Buanga te hian Pathian thuthlung an hmuhin an chhungkua te tawh chhuah pawh hlau lovin, hmuhsit leh entawng pawh hlau lovin, He bualpui hi Lal thuthlunna tlang atang hian an nun an hlan ngam asin. An hmu Pathian a an tang tlang ngam a, an hmu Pathian thu an ding tlang ngam. Bible ah hianin pawl chhuak hi lo awm ve a, an thi lawk ang a, an lo awm dan hi kan sawi zuai lawk teh ang, ka dah han sawi fiah lawk tur ka nei. Pian tir atanga mit tel kha Lal Messiah-in a mitah vei but a bel a, a lo dam ta a. A tidamtu Messiah chanchin tha chu a han au va, sakhaw hruaitute khan an rei thei lo va, Messiah thu tak awm kha an duh loh vangin, He pa thusawi hi chu a awihawm lo emai, a nu leh i pa i han ko teh ang u an ti a. A nu leh a pa chu an han ko ta a. A nu leh a pa te chuan an fapa tidamtu kha an sawi ngam lo va, a chhan chu roreltute khan Messia chanchin sawi reng reng chu hnawhchhuah tura ro an rel vang a ni. Mitdel nu leh pa chuan a tidamtu chanchin kha an sawi ngam duh an sawi duh lo, hnawhchhuah an hlauh avangin. Tichuan mitdel pa kha ko mai ula kan fapa chu an ti a, an ko leh ta a. Chu pa Faris sakhaw hruaitute chuan ti hian an ti a ni, Tunge tidamtu che? Amah Messia kha niin ti a, ani kha misual asin tiin an hrilh a, misual a nih leh nih loh chu ka hre lo, mahse min tidam mial va ti. Tichuan. An hnawt chhuak ta a a ti. Hnawh chhuah ve tih chu a hun lai pawh han hnawh chhuah an lo awm ve tho nia. Engvang maw? A ti dam tu Messi a hriat chian vang, a mit ti var tu a hriat chian vang, mite hnawh chhuah ngam khawpin Messi a hmu chiang a, mite sawisel huam khawpin Messi a tan ngam a. A ding nghet ngam. Vawinia hian Lalmi te rawn kal khawm zawng zawng te hian a hmuh tir che tan ngam lovin mi tel nu leh pa ang mai mai khan kan khawsa palh ange. Mi tel nu leh pa nawm loh vanga a hriat pawh tan ngam lo Lalpan a duh lo. Hallelujah! A mit ti vartu mit tel chuan a ṭan ngam a, hnawh chhuah a tawp a, hnawh chhuah huam khawpin Lalpa hriattirna chu ṭan ngam rawh. Hallelujah! Tih lai kha vawinia hian ka rawn sawi tel duh bawk a nih chu. Hallelujah! Amen! He martar te thisen thutphung chungah hian Lal Messiah i lo chuang rawh se. Hallelujah! Hei ha! Hallelujah! He martar te thisen chungah hian Lal Messia a lo chuang dawn. A chuanna turin i nunna leh keimah hi Lalpa i tlawm ila, ral nun hmangaih nei ni ding chhuak ang u. Amah ka hria titu, mahse a duh dan a awm chuang si lo, a thu pek zawm chuang si lo chu mi dawt thei mai mai an ni ti. Vawiin hian Isua kan hria, kan lam, a lam ho pawn Isua kan hria. Mahse e. Isua in a min zirtir Pathian thu anga kan nun si loh chuan mi dawthei mai mai ka lo ni reng dawn a lo nih chu. Tu pawhin ka thupe ka zawm a min hmangaih lo. Tual i that chuan Lalpa i hmangaih lo tihna. I unau kar rem lohna tu tur zawnga i khawsa nih chuan Pathian i hmangaih lo hre mah la. Chuvang chuan Lalpa tih chu sual huat a ni. Vawiin hian Lalpa tih chunga sual hua Lalpa tiin kan zavai hian i kal zel ang u. Hallelujah! Hallelujah! Martar te thisenin Pathian a au ei a. Abel-a thisenin Pathian a au ei a. Pathian chuan Abel-a chunga thil lo thleng tur, Abel-a ram chhan nan Lalpa chu a lo kal leh ngei a, Kaina chungah action a rawn la ta. Vawiin kan martar te thisen chungah Lalpa a chhuang a. Lalpa chuan kan ramah, kan hnamah, he khawtlangah hian thu a rawn sawi ngei dawn a ni. Lalpa Messia chu tilawm rawh se. Hallelujah! Chuvangin vawiin niah hian he Lal Messia, Lal Isua Messia hi he Lal thuthlunna tlangah hian ka lo zuar nawn leh e. A hming ringawt ka rawn zuar lo va, a thu zirtir zawng zawng pawh ka rawn zuar tel e. A thu zawng zawng nge ka rawn zuar tel a, lo lei ve ang che u. Miseli leh Pu Buanga hian an thisen hlan khawpin Lalpa lam an chang. Vawinia hian mahni nun thapin Lal Mesia hi lo lei let ang che u. Amen Hallelujah Lal thuthlunna tlangah Lal Mesia ka rawn zuar e. A thu nen ka rawn zuar e. Nun tak thu tak nei chungin haw teh u. He thisen hmanga Messia an tan ngam ang hian i tan ngam ang u. Hria ringawt a ni lo, a zirtirna thu zawm min zawm min duhpui a ni. A thu i zawm ila, a duh danin i nung ang u. Hallelujah! Chu chu Pathian Lalram kan luhna tur leh kan thlen theihna tur a ni si a. Pathian hma kungin kan tawngtai nge. Aw Lalsiho, nang kan ngai che. Sualna kawng ral thi leh bo la hlauhawm karah van arsi eng mawi kan kawng min en ang che. Hallelujah, kan kawng min en tu i ni a. A taka nunpuitu, a taka zawmtu ni turin min pui ang che. Kan ramah chuan nun thu i zawng tawh a. A taka nun ngam, a taka ke pen ngam i zawng tawh a. Lalpa, vawiin niah hian heti lai nun kalkhawm zawng zawng hian Isua Mesia nun kan tawmpui theihna turin I thu zirtir te hi nunpui thei turin Thlarau Thianghlim rawn tir ang che. Amen. U Michelle leh Pu Buanga te thisen chungah i lo chuang a. Chuti rual erawh chuan Israel um i tundin lehna tur a lo thleng chho bawk e. Amen. A va ropui em vawiin niah hian e. Lorraine-i sap missionary min pui tir khan William a lo tho tur chu Israel thuthlung a ni si a. Vawinia pawh hian Lalpa Zentelna tlang atanga i hming avanga martar te hi an va ropui em. Zentelna tih lanna eng a lo thleng miau si avangin Chuti rual chuan phum a awm, i mi Israel i chhungkua te i keithawn a ni lo thleng ve leh thung dawn ta si a. Hallelujah! Vawiin-niah hian Lal thuthlung Israel Pathian thuthlung malsawmna chu he ramah hian lo thleng rawh se. He chhungkua in lo thleng sela, he khawtlangah in lo thleng sela, Mipui rawn kal khawm zawng a zawng tih a lo thleng rawh se. Amen. Kan fak a che, kan chawimawi a che. Ropuina te, chawimawina te, lalna leh thuneihna zawng zawng chang zel ang che. Engkim i ropui nan Yeshua Messiah hming kan rawn dil e. Amen. Hallelujah. Kha kha dawn sela. Hei Pu Mawite tawngtaina maicham khi sawi lawk ka duh a. Khi khi maicham an ti thin a, eng enge awmzia kan ei thei a, Abrahama hian a tawngtai lai khan khitiang khi a siam thin a ni. Chu chu Muslim ho khuan an chhawm ta a. Tilaia an hel thin kil nei Facebook ah te kan hmu mai thei. Puk pawh Abrahama siam a nia. Tichuan Muslim ho in an rawn chhum a ni. Abrahama fa atangin Isaka, Isaka atangin tikhan an rawn chhuak a Ismael te. Chutiang chu a ni a, khi khi Pathianin kan pa Abrahama te, kan pu Abrahama tena maicham an siam thin siam ang a ni. Tilai kha Pu Mawite boruak kan comment ve zuaih bawk duh bawk a nih chu. Kan sawi malsawm rawh se.